tunchum zirna huanga chuan Ramngaw Humhalh Kawnga ikotlap hmalakna kan soi hodon ani. Hei Ramngaw Humhalh hi mitinina kan ti mak mo ani a awareness te po kan lo nei na sa to china tin hmalakna te po hi kalmek zela chuti rwal chuanin engtiang takin nge skula te college ate le university sa te le pol sang ina ma anlak dan hi han chui zui te han chut zui te hi ahar sa to china chubang chuan tunchuma hianin Ramngaw Humhalh Kawnga school lama malak dan kan soi hodona tin ikotlap te po lo om to a ikotlap te chu enge ani a green egg kan ti te po kan soi dona chung te po chu enge ani kha kan sha chiang chhoze langa ti chuanin hei kabula hianin mithiam a chhuah ani hianin Ramngaw Humhalh chung changa soitur tam tak anei dona ani hi Dr. Kenny Vanalshiat puya ani a State Technical Coordinator ani a Green Egg Agriculture and Farmers Welfare Department ani a e ani hena chang hianin kan soi tak ang khanin thubeng war thak tak kan sha chhodon ani ama saberin zona a hanlu ngal tamaila he green egg kha kan hanti a enge green egg chuni a green egg project hi toikim chang takin minan shilla tero kalome green egg project hi kumsang ni somni atang khanin Mizoram sarkar hianin akal puitana atumber chu Ramngaw Humhalh thingklang mi te ei zonna zon pui pa Ramngaw Humhalh he atumber ania hei hi grant ania amaro chu state meeting share on me lowa Jeff Global Environment Facility Fund mga kalpui ani rolin convergence hi angai pui mo ema chumi convergence turatan chon hei school education hoya samagra shiksha ten hianin eco club pa kan han duhkhawp ania kumsang ni le som ni le pathum September thla khanin MOU hi kan sign to samagra shiksha ten hian chu tatang chuanin keima ni hian ranga raya school naupangte Ramngaw Humhalh poimo zia Zirtirtute turtana institution siam rang lawin samagra shiksha ina eco club alodin tote hi kan han mangzuita ani ani le green egg chu alam to yani in kan ringa engtiang in nge soi dan kha lam nia green egg kan ti hianin topic hi athui khop maya green ti chu forest lam hoi tina nia egg kan ti hi agriculture ti lam toy nia kan project gina tumber chu transforming Indian agriculture danglam na siama chumi chon ina environment khovel pumpui ronhong thei tur khopa omzen ya siam le critical biodiversity conserve turata na ti chu nia athupui chu thuya amaro chu green egg kan ti khanin kan lam mai thina ni ani chuanin engtiang in nge hmalakna in lo nei to te kha sha thei chuanin hmalakna tlang pui kha han soila nia green egg noi hianin ma hi kan lana sakhop maya vok te kan sema thai chin dan te kan zirtira chi te kan sema tin permanent farming kan tia kumtina lova thar lowa kumtluana an nei theinu turtan ma te kan la chu tiang turtan chuan tengki te kan saksaka tin capacity building kan tia former field school noi hianin nasatakin kan kalpuya vok en kol dan te thai chi en kol dan te tin ar vul dan te po hi kan zirtira tin kemani noya hian agroecological practices kan tia Ramngaw kan Humhalh na turin chemical tel lowin agriculture hi nasatakin hmasawnna thei ni ti kan free chumi tan chon a practices rang te po kan zirtira sem emani ni chu ani chuanin chung in hmalak to na chuanin han clear let ta zeu taila a hlotlin na in huin in sha em tuna hianin coronavirus awang khanin kumni lai kha kan han thok thei lawa 2023 vela tang khan kan han kaltran chhomo mopania kan voksem te hi tuna hianin athakop maya tren khatte phei chu an vok kan semte kha arai now nei tin ti khan kan sem kola tin winter vegetable kan tiang chi hemi FFS kan tia farmer field school noya thai chi kan chin dan kan zirtir awanga chemical an lo mang talo ringot te po hi ke mani project a chuanin
hlot lin na poimo tak keima ni na kan mit nge na kan hmu te ni tin chumi mai pi lama chuanin hei green Mizoram day kan ti te world environment day kan ti te le khatiang chi environment chungchanga a day kan man chi anga shrim po khanin thingkung te kan phun se ema tin village safety le supply management booklet te kan siam boka environment forest and climate change noi hianin chutiang chuanin ma kan la chhowe mo pani ti chatle mai ti chuan khan ni china khanin samagra shiksha te khai soya samagra shiksha te nen memorandum of understanding MOU kha in ziak ni khanin kalo shia kha min han shil chiang de ula te ro nia hi central ministry le tuna kan ministry shon mek hianin convergence angai poimo ema convergence kan tho hianin department pakhat ang chawa kan kal ai chuanin department zong tena kan tho ho hianin kan thil tum te aloin aklang bok nen khanin hmasawnna tamta thlen thei ti kan ria to na hianin MOU hi kan sign up sang ni somni le pathum September thla khan ia chutang chuanin samagra shiksha hianina eco club alodin to za hi tuna hianin kan adopt ka timerang kan mani hi mang hian ma kan la za kan identify ya ta chuanin za em chu tuna hen kan la mobilize timerang kan mang tangkai vek thelowa ching han ka soi theng hil deya green act hi agriculture and farmer welfare department hi ani na en colony ya tin ministry apo chutiang bokin agriculture and farmer welfare ministry noya kal hi ni ya tin implementing agency hi food and agriculture organization ani ti ka soi maya ka soi non le lokani le alom ome ti chuanin kha eco club te kha kan soya kan topic po Ramngaw Humhalh Kawnga eco club te hmalakna ti kha ni a enge eco club chuan ni ti kha angmachai min han shile photla te ro ti chuanin eco club ne na tho hoda sang te po kha nia eco club kan ti hianin soyang khanin lang toi tho nia kan ecology keima ni Ramngaw le environment shrim lo chezel veng tura zirlai te hna anma ni phah kang tok te ya hei pol li pol thum pol ni heta pol sang deuh thlenga anma ni levela an lo aware thein turta na eco club hi hemi SSA noi hen din ania chung ho hne na chorin heta YMA angte sarkar angte NGO angte a kan thilti hi a that rolin naupang an ni lai ranga environment chungchanga an lo har chhuah hianin na satakin ngong anei do na thazongin ti hriin he eco club hi din ani ti chuanin eco club pa chuanin engtiangin nge member hi in siam be thlap member engza nge om ti te pho kha a sha them eco club a hianin school adin topania school naupang enrollment ho zong kha chu eco club kha by default in member an ni theilo tiang chi poisa choya wazom ang chi ni lo khanin school a khanin eco club kha an ding topa chumi eco club a chun school naupangte chu member an lo ni zel ngal ti na ni chu ani chu ti chuanin hmalakna sang te po kha in nei to ta a chu in hmalakna chuanin seed bombing ti te po kha kan lo sha amai ro chu Zirtirtute hianin seed bombing ti hi kan lo la she lo mai theya chu enge seed bombing chu ani ti kha min han shil fiam ma chale photla nia seed bomb kan han ti ming re po hi adang dai ve shim maya seed bomb kan ti hianin hemi hei kan mi thla dan tora chuanin thlona tanga bomb man han thlak tarui ang deuh khan lo mi thla tai lang keima ni eco club naupangte tena thai chi an han lakhoma chu hlum angin an hruala marble ang hen an hruala chumi chu an vom dar thina chu seed bomb kan ti omji ber chu ni ani chuanin chung te chu nangma ni khanin in va zirtirtute ti na school changa in kal chhuak aizola hianin school engza tangin kal to ang nia ji han ka soi theng hil de ya ke mani green act hi aizola a function lowa ma mit le lung le ania
มามิตาเฮียนข้อสมนิปังอันนี้ลุงเลยเฮียนข้อสมปฐุมอันนี้ลุงเลยเฮียนเวสบุ้งมันอาร์ดีบล็อกหน่วยคนอันนี้มามิตาเฮียนเวสไพเลงอาร์ดีบล็อกเละเรเอกเละโซนอาร์ดีบล็อกเฮียนหัวมาจุดยังจวนินสมเรียดบอร์เวที่ตัวน่ะเฮียนินกันมังกันมากันละแม่กันอีกกลับเฮียนอันนี้จูอันนี้เองเนี่ยเราต้องส่งชาซิร์ติร์ตูตัวเนี่ยเองจะยังเนี่ยอินโถเฮาดานเองจะเนี่ยอินวักกัลคานินมาอินกันเราก็โดนนะจุดยังจุกันที่โดนอินทีเนี่ยนี่ขลายคามินให้ชิดเสียงเดียวกันเนี่ยอีกกลับเฮาเนี่ยนะมากันลักโดนเฮียนมาอินอันเฮดตัวเนี่ยมีสกูลอันเฮดที่กันบิลอกเฟกอันมานี่เนี่ยคานินให้ World Environmental Day กันตีเต Green Mizoram Day กันตีอังจีเตขัดตีอังจีครั้งa day big environment concern big อาคานินa concernขมีอีโคคลับอินะa concernดูเบียขันกันจุบเบียติจวนอันเฮดที่หินเฟลคบมายะมินทบุยทราอันมานี่เตนเฮียนินกันทิลติตัวซงฮีมาลาอินกัน activity ฮีอันสกูลอาคานินกันว่าที่เขาทรีนั่นนี่อันนี้ส่วนนี้จินนับยังไงอีกการเวชินนางเองที่เนี่ยหุ่นอินมันดันตั้งปุยน้าปังเตคานินเราเทียมเราเดี๋ยวตาเสียอย่างเตคาหันินจิตที่เตคาบ่อยค่าเข็มที่ดันเวลค่ะเนี่ยจินที่จุกจินนะสักครบมายะข้อสมทุมเละปริยจะเห็นข้อสมทุมจวงเห็นกับกลตัวไม่เราจูส่วนขานินenvironmental day อังจีนี่บางขานินมานี่กุมขานินมามิตาขานกับกละDC เฮาอินโปรแกรมเตกันจุกมังที่ยังจวนินday big กับขานินกันหันมังเดือบบิ๊กday big จวนี่บางขานินนี่ขัดมันรัวเวกันนี่บางขานินโคจงก็ชุขมินี่ขันกัลเทโลมอร์จูขมีเงี้ยนี่กันจุกกัลโตน่าจีน่าจวนินกันท้อหัวน่าชักคบไหมอันนี้เลยเองซีซันเงี้ยอินกัลตั้งปุยจูจูนคาเวลบอร์นี่เมล่าจะรออินทีเขาตั้งปุยค่ะจู่ๆเองจะยังเงี้ยอินกัลปุยดานเนี่ยให้มีซีดบอมกันตีฮิกัลปุยดานหันตีขานินให้มีเงี้ยกันตีอังรัวสูรไลมอนซูนไลจนกัลปุยจีเลวะdry season กันตีคลาสสิกเลยชาไลกัลปุยจีเนี่ยฉันจู่ข้างหุ่นไลขานินทิ้งระเตเละขัดยังอังจีอับจีเขาค่ะกันชาร์คอมทรีนะที่จวนินฟูร์อารอนจันมาสีขานินกันเลนเองขันที่ขันกันโชว์หมู่มาอารโรลายเทดักตัวเนี่ยจวงจวนินชาไลเฮียนินอาซิดบอมค่ะกันคลากทรินตาจู่ฟูร์อารอนนี่อารอนสูเจียขานินกันอามาขานินเงี้ยนี่กันที่ยังอารอนเจียกทรินตานี่อันนี้จวนินจู่ซีดบอมบิงกันตีมีเจ้าถูกตักจวนซีดบอมกันตีค่ะนี่ไม่อะเองเนี่ยจังไก่นะคะมันจังไก่นั่นเนี่ยกันเชียดที่ด่านตัวค่ะโอ้สัมเตอินให้มีซีดบอมกันตีตุ่มเวอร์จูกันรำงอrestore ทางโทเลให้มิโซรัมเตเลมุนสังอ่ะอินเดียมาเฮียนินมิโซรัมฮี forest fire เช่นตัมนาโปลอันนี้อินเดียมาเฮียนินกันว่าเราเตรำขัดขานินอากางทุดเซลไม่ยากค่ะเอ็นตีนันมันก็มาปอลุงเลยขัวกันเชียมตักค่ะขัดยังขันหันกันเฮียนินไม่เฮียนินเอ็งมาฮิจุแล้ววะจวงส่วนขมีรำงอกางเชียทิ้งโจ้เลยตัวเขาจนินจี้ส่งที่ไหนขนาดกลางเราตกทิ้งเสียตินกันหัวในเล่าในด้านฮีกันวาตากันหาลวัดทิ้งตาขานีจู่ๆกันหันมากนูขานมากนูนตีลังในต่อโลกนูขานินขาลายกันหัวในตัวนั้นกันเลยเล็ดเลยปุยขานินทิ้งรอนโจเลยตัวขานอามาข้าทิ้งข้ากันกีตาก็เวกับฟังขานินทิ้งชาข้าโจทิ้งโนตาจุมีเขาอินะทิ้งอารอนโจเลยรำงออารอนงอทัดเลยทิ้งตัวละมาลักจูนี่ส่วนขานินมิโซรัมจู slash and burn กันเตียกันวาตากัน
chap kan ti rowa kan hale thin ta chumi chuanin kan ram lei chunglang tha hi atines ti chenas ema tin leimin te asiam duwa chuan chung ani bang chuanin nge ni kan ti ang a lei hnong ti po khalo zo thin ta ni chuang chuan a berin kan tia atlak lo ta ni chu tiang ho ron ti chho le na tura tan chuanin ram hlatak taka entirnan then khatte chu khwa tanga kem li kem nga vela te chu ai hla te po nenga chu ai mai de thlek te bo chu nenga chunga chuanin leipui khan nei thin ta chu ta thing va phun le tur kha chuanin a boi thlak thin ta chim chuwang chuanin he idea hi aron piang ta ni ani chu chale mai ti chuanin he khoshang shanga te lo zin to ta a I mizoram shim shim I izin na a ti mai ta ila I ramngo tuna kan humhalh dan te a po inge I hmu dan shim shim kan ramngo te ala thato ki ni sha em nia tuna green act kan kalna hi chu protected area Dampa Tiger Reserve le Thorang Tlang Wildlife Sanctuary huam chung ania kan forest department te hian an thok tha em maya ango chung tak hi chu tundin mun a hi chuanin a tha khop maya amar chu a mihring omna chin a Frings village kan ti khami ramngo bul nai vela omho khanin an ezon na chu leipui nei khani maya khami leipui an nei awang khanin an lei to an hnu te kha chu le abua ani maya chuang chuanin chulai ti lo chuan ramngo hi chu mirsak te le satellite panga en po hianin ango thakop mai ti jale mai chu ti chu I ani chuanin kha sit boma khanin han lut le lok ta ila interesting ria wa kha school naupang te po in nuaman ti in kan ring boka khatia lumanga in siama lo rawa sairo kherin in per ta tero khata khanin entiangin nge khami in per hnu khanin kan enkol chun zom thei dan tur le kan chui zui thei dan tur te kha omen nia helai takhi han soi zawila angai nom lai tak tur nia khatia kan han seat bom kan han ti don khan school no pangte kha ram hnoya kan hroi thin ta then kha chu ram hnoi em lo po mai dai nai vela te po ani thawa thing ra achi sang zong tra te lam khuang te na ching I te le chi sang mai kha kan chhar khom tir pek ta ni ti chon chung anon chhar khom chu mun khata kan da ta chu chuanin kan staff te ho te le Zirtirtute tangkopin achi kha kan clear han tir le ta ti chuanin achi te kha hi eng chi nge hi zong tra chi ni hi enge ni kan tiang lam khuang chi ni hi chu tiang chi ni ti kan label vek ta ni chu ti kan label vek to nuwa chuanin ahlum siam dan pokha a ombik ta ahlum kha hei hetia lei zuk lai tora tuine na han cho pola nan shul mu mang top kha kan ni lo dewa biochar kan tia nekena biochar hi remchanga kan la soil anga biochar te top soil kan tia forest kan ram nge ni khami khwa bulvela forest top soil hi al fertile microrhiza tama chung ho te po chu kan lata a ti chuanin nutrients kan ting chi kha nge ni kan han pol ta chung ten chuanin hei in kan sakdona cement kan mix ang deu hianin kan mix ta fakta ni khami biochar kha athatna bik chu ran nung nge ni kan tiang te ho khanin an du ro ni biochar khan du ro chen biochar alkaline alawang hianin chu chuanin a veng him tlata chuan ro aron sura khamia ama ahlum kha atimerang khami enge kha an pu dar che khanin khami biochar kha fertilizer a chang thung ta ni chu chuanin khami thing emaw thai chi a han tri che khanin a biochar kha a
adam doi ti melanga biochar om khanin ti khanin nutrition kha pe ngal ta ti chuanin he te leya va phum lowa ram khuano ina arwat an chi thing ra atlanga achiron omanga chuanin ar triak lenga te khatia turang chi khanin va phum lem lo po khan ti khanin ama kha vitamin nen khanin ti meng mizo she thiam thei turin ti chuanin ti khan triak ta rama khan triak ta rama triak kha ti khan lei kha lo hnong to chuanin zung kha kaya khami zung kai khan ti khanin alo thang lien trin ta tin seed bomb kan tin sin eseng khanin sero kher mangte in kan perta then ka chu sero kher pokan mangchi lowa kutte pon kan bomani achan chu hemi hi athatna em chu no pang ho kha school no pang te ten nia kha ho kharam noya wa hroya achi wa phun vek tur khanin shroi thelo na mun te omatin kham cheng che tak tak te alo ni boka then kha chu tin kha chu hla deu te ni wang khanin achi wa phuna wa ching tur khanin ro aboi thaka sero kheran per pophan ti hianin an school klang tringin an hoya emaw kho dai nai vel ten an hoya so tilai vel son thing atlem riu men ti na muna khan ti khanin sero kher mangte kut mangte khanin achi kha an vom dar takhina chu bom kan ti lai chu lo ta ni chu a beng wa thak hle mai hei kan lo ngai twa en tiang in ye step by step in ti dan tur vel te po kha a hu dom don riau in ka sia I mi puina an en the tan te hianin video te han siam ta ula a thaviau lo mo le kan tia khatin la chinem video te ti dan tuna kan in biak lai po hianin a thlak le a video te po kha ron lang tura ngai lang toi te kha chu ke ma ni nuai chonin success story hi tuna hen boy pui chho kan tuma ni kuma kan mala kan nia kumin fur ron tran tira hianin atriak thaim ti te po kan le en chho tura kan ngaya atria that kan ringa chan chu khovel mun zau so ka te sit bum hin local puina sem ema chung te chonin 45% vel hi engeni success rate angin an documenta ke mani hianin engzat ngeni ani chi don za hi chu thil re hi chu a harsa amar chu kan Zirlai Naupang te ina an lo ti atanga an ram chunga thing engem musa tan han triak chhoa an ngo chule tur ero chu success story hi chu ngai chan mek ani success rate po sang zel tura han ngai ta ila kha in hmalakna te acha hle maya ngai nom boka athil danga hmalakna te soi turin nei chuanin han soila nia kan ti ve nuala engem moni hi chu nakina te po malte te pon lein kom thei tur angai lang treatek kan tia school no pangten an ma ni compound chung le adai nai bor vela thing chi sang kha an engeni supplement sei tai lang an identify an bachin sia hei eng ku nge ti kha no pang ho kha activity kan nei pui ni chumi na kan han an Zirtirtute ti khan an kalpui nga hei chumi kung chu ni ti kha an shil thei me mai amar chu no pang tena hemi hi chu chumi kung chu ni ti an wa soinal nal thei kha an ni ta kha chon education kha atlinghngal shrim ta tin khamia kan tree tech kan siam khanin scientific ming botanical name kan tia species le genus oma species ming le genus kha kan han tia ti chuan common name kan tia mizo tonga ming kan nei ho kan da tin kum khata oxygen engzan nge ni he chumi kung chona pek chho thei za ti te kha kan tar boka adot le chuanin hemi backyard farming kan tia garden kan tia hei hero hi chu trend khata hin kan kalpui lei thei lowa sarkar le pui hian in school no pangte hemi backyard gardening project hi akalpuya hei po hi la en chho le zel turin kan han ti bok ta tin essay competition te kan ti puya drawing competition te kan ti puya te khan citation kan te certificate te ha kan pian phure me thla te kan la ti khanin activity hemi zirlai zir ngor piela ma khanin an phur zong tak mi te kha kan han ti puya ti chuanin thil dang ti sang
tree sapling plantation te po school no pang kan ti tirani uime le NGO te village council te na no hoi hot mai pe lama khanin school no pang te kha thing triak te kan phun puita chu chuanin anma ani te kha achang then khada phei chuanin kan adopt tira hemi hi chumi thing phun chu ni ti khanin anma ni thing phun kha chu an lo duat thiam khop maya a than len na le thil na te po khanin ma kha an lan se em ni chale mai ni Ramngaw Humhalh tur chuanin ati dan tur te kha hria tangai sia kha poimo hle maya tin chu competition in nei te po chu enge an phur thei dan tur zo in ngai to a chale mai ti chuanin hmalakna kha kan ngai thla to a ma chhop te po kha in nei kan ringa in ma chhop kha han soi le la nia ma chhop phi kan nga khop maya han ti malte te phe soi sen ani lowa tuan ahen soil testing te hi nei kan nei pui kan tum ani i koklap hi a soil testing kit te hi kan lei sakanga anma ni khwa a khanin a pH te kha kan han lak puinga tatang chuanin Zirlai ten naki na lo than len huna te po a acid asan chuan chumi thlai chu a chin chianga alkalinity asan chuan chumi chu nianga pH neutral ani chuan chu tiang chu nianga ti te kha anma ni litmus paper mang hianin ti te po kha kan han tuma tin thil dang anga po nita selang khang drawing te essay writing competition kan ting chi te tuna kan malak to na hi kumtin ti khanin kan nei pui thrina chan chu kum khata ni khatvel environment concern vela activity lo ni shim khanan ma ni again an than len pui pui tling tena kan han ti ai chon no pang tena han ti te hianin malak na hi azau tin no pang te hi thing triak ki cheber tu ten ni thrina an ma ni khanin khatia apoimo je kha an lo hriat chuanin kan thing phun te po survival te melang adam kho chot hen te po kha sang be zel thei tura kan be se ni ma chhop te po kha ti khanin in soita ma chhop tam takin nei sia engtiangin nge kalpuin tumdan activity calendar te hin siamen nia activity calendar hi kan siama ni kum kha ne kan state project director samagra mi kha karon ka pe to chuta chuanin a kalpui dan tura hi chuanin kan emaw han sign dana khanin eco club to kha kan mang tangkai anga samagra lama tang hianin a technical emaw a monetary access emaw a material khanin base kan nei lowa khami anga kan thokho the ni chuan kan pu ten ai thokho on ti ni ro chuanin kha so ke ni level a chuanin kan pom ema kan han tum dana chuanin hei education visit kan ti hei deer park kan ti thenjol mi te zoological park kan ti ang chi te le a protected area te poning chu khawngaiha no pong ho han hruai national wildlife week mi october tha te khan han nei pui kan tuma tin engeni school kitchen garden project kan ti chung te po chu ma han la kan tuma ta chuanin no pong ho te na an ma ni hei midday meal ta an lo ei ve thei turang chi thlai chi sang te kha organic method in han nei chung chuanin food security te nutritional awareness kan te hemi hi chu chumi vitamin chu apai tama hemi hi chu chumi minerals chu apai tama ni ti ang chi engeni kan tiang an ei mi pe lama khan an thil ei kha engen ei ti in hriat thein tur khan in khateng chi awareness te kha han nei pui kan tomatin china ka soeng khanin soil testing te kha kan han nei tin wildlife trivia competition kan tia inter school emaw quiz competition te po arem chan chuanin no pangten nia khol hatak tak han hroi chu rem lo mai thema se an ma ni khwa in nei te khatia inter school quiz competition te kha han nei kan tuma chung chu national wildlife week anga han nei kan tumatin environmental awareness campaign kan tia khang te po kha engeni hei release te emaw poster making emaw slogan han siam kan tiang chi slogan te poi mo khop maya ngeni hei kan sarkar department pon turin chemlai nun san himro tiang chi khan tiang slogan te kha han competition te po kha han siam kan tum mani chung ho neu chu ro man chu kan han neya kan department ho ten en hianin
tho ho na thata kan nei zel po ka pi se khop mai in hmathawp te a tha hlawm si a han ti hlaw tling ngei thei ula kan ti hle mai a khatiang anga competition te in siam ani phei chuan in naupang ril ruwa atlan na dawn nge ya chuwang chuan in hmathawp te lo ti hlaw tling ngei tur khan in dur sakna kan han hlang hal chewa kalom na to ke kan lom na to ke Dr. Kenny hena changin thu beng war thlak tak tak mai kan ngai thla a alom om hle mai a ti chuan Ramngaw Humhalh hi mitinina kan mo phurna ani a Ramngaw Humhalh konga thingte kan lo phun pe lo emaw kan lo cha chuak pe vak lo ani po in ati chereu tu ati chetu kha chu ni lo sha mila Ramngaw Humhalh konga hian hma la zelang u ti in kan han in cha thar le ani